Nula chhungkaw hausa tak atanga chawr chhuak mahse an tlak chhiat hnu lawkah a ngaihzawng a pasal tur ni bawk leh a thian tha ber a unaunu ni tura a pa ten fa a lak hial an tum te khawsa dun lai chu phawkin Innei tura an inbuatsaih hun lai a ni leh nghal a, chu a chhapah a bialpa chuan rilru tenawm tak pawhin a in tura damdawi pawlh sakin sumdawng hausa tak pakhat hnen atanga hlawkna tam tak a neih theih nan hman tangkai a lo tum ve leh bawk a. Anja inchung a hriat chuan in tur lo in hman bawk nen a taksa damdawi thawh dan chu a hre chiang hle a. Chung ho in an tawh buai theih hma chuan tlansawn in pawn lamah a chhuak a, motor pakhat dingah chuan lut rawk rawk in a chhunga tlangval ni ngei tur hmeltha leh chhe lo tak lo awm chuan mak tih hmel tak a lo melh in Anja chuan pui turin ngen ngawl takin a sawm tawp ringawt a. A virginity lam pawh a ngaihtuah thei tawh lo. Chu pa pawh chuan tiang ringawt chu lo ti ve deuh mah se, nula hmeltha takin ngen tak teia a ngen avang chuan a duh chu a pe ve ta nge nge a. Motor chhungah chuan damlai par chu an tlan dun ta ngawt mai. Hun nuam tak an hman zawh hnu chuan Anja chuan zak awm lo tak hian lawmthu sawi nan tiin pawisa a kawngah chuan a rawn zep chat bawk a. A hun hmanpui pa Chenuang chuan mak a ti em avang chuan hnial pawh a hnial hman lo. Inchhung an mi sawmte awmna lamah chuan a thian tha ber nia a ngaih. Chuyo leh Jenny fan te pawh an lo inhnaih leh tawh hle a, Anja rawn thlen chuan lo insiam tha thuaiin Jenny fan chuan Anja en danah chuan a dah hniam hle tih chu a lang nghal pang a. A lo kal bona te zawtin Director Huanga'n biak fal lawk a duh thu te a sawi a, Anja lahin a thil tum a lo hre chiang tawh mai si. Mahni lu zo ve vawh tih takah a lo chhang tawk thei ve hle a, Julia-i lah chuan victim game khelin a lo inla ngaitlawm thiam leh em em a, Jenny fan lah chuan a ṭan ve hlur mai bawk nen Anja-in ngeiawm taka a ṭawngkhum te chuan an thlazar hnuai awm a nih angin chutiang tih theihna chu a nei alawm te lo ti velin Jenny fan-a ve lah chuan a lo keipui sa hauh ve em em ringawt bawk a. Jenny fana insum zo tawh lo chuan inneih chu tih tawp hmak a duh thu a sawi ta ngei a. Inchhung ril lama puitling ho awmna ah chuan lutin a nu leh pa hnenah inneih tih tawp a duh thu chu sawiin a nu chu a chhawng hle a. A fapa in inremna a tih tawp hmasa nih chuan an thil chan tur chu hre rengin a a lo turin a lo hrilh nghal a. Anja lakah pawh mawi taka thupa chawi zuiin A lo remti ta reng reng lo. Chu mai bakah a pate a lo kal ve dawn tih sawiin a khawsak dan chu uluk turin a hrilh ru zauh bawk a. Jenny Fanan a pate a lo kal dawn tih a hriat chuan a meng phawk nghal hle. Anja zawk pawh chuan Chi Fana nu thusawi chu lo pawt chatin ani pawhin inneih chu a duh tawh loh thu leh Ifan chuan hmeichhe dang laka a rilru a peksan tawh thu sawiin Chi Fan nu chuan Hriatsual palh a ni ang ti deuh mah se, Anja in Chu Yoi nen an awm dun lai a phone a a lak ngei mai a rawn hmuh takah chuan Yi Fana nu chu a thinrim hle a. An kiang lawkah Chu Ya lo awm ve chu beng thlu nghal thuaiin a fapa chu a la chan ve hram hram a. Anja erawh engti kawng pawhin inneih chu a duh loh thu leh ani pawhin midang a nei ve tho thu sawiin Chi Fan chu a rawn pawr thar leh hle a. A patea pawh rawn lutin Anja-in Ifan-a patea a hmuh chuan a meng ve kawk a, mahse a tan tangkaina tak a la awm dawn tih hriain a lawm ru hle. Ifan lahin phatsantu ang hialah pawhin kut thlak mai a tum chu a patea chuan a kutah lo man sak vatin Ifan-a chuan a phu tawk chiah lo ti mahse Chenuang erawh chuan Hmeichhe kut thlak chu a lo rem ti hauh lo. Tunge lo awmpui kual vel pa chu sawi tura an khum leh chiam chiamin mi tenawm ang ber chuan a chhuah a. Chu pa chu ko a, a hma a chhingchhi a, Pu tia ko turin a ti leh hram bawk a. An mi sawmte mit pawh an chungah chuan a fu thap tawh. Anja te lah leiba tam tak neiin Inneih chu a barulhna kawng turah mite chuan ngaiin an sawi neuh neuh a. Chutah rin loh tak maiin Chenuang chuan amah a nih thu a rawn sawi ta sup a. A hma a chhingchhi leh Pu tia ko tura a duh a mizawn chu a nih thu hrilh nawn lehin Ifan chu a thu sawp nghal hnawk a. Rang lutuka thil sawi sual a neih thu sawiin a phi nghal chung a, Chenuang erawh chuan Anja lamah a kut chu lek pheiin, Lo kal rawh le tiin a ko zui sup a, Anja pawh chuan lo van vatin Chenuang chuan guard te ho chu a ko leh zet a. Ifan chu la sawn tura hrilhin a thil tihsual a hriat hma chu a thu lo chuan chhuah tir tawh lo turin thu chu a pe zui a. Ifan pawh au ruai mah se an hnuk chhuak lui nawk nawk a. Chenwang pawhin dimdawi taka Anja chu pawm kang nawlhin pawn lam panin a chhuahpui ve ta nghal. Motor hunna bul an thlen chuan dah thlahin a huaisen reuh zia a sawi a, Angela chuan thil lian tham dangah pawh a huaisen zia lo sawiin I hmu lo em ni? tiin mei nei takin a zawt zui nghal bawk a, Chen Wang chuan chhang buai tawh loin motor ah chuan a luhsan ta nghal. Anja pawhin Jenny Fan te tihbuai nan hrim hrim a patea lakah inham tan chu a tum ruh hle a. A haw kawngah chuan a thianpa nen inbiahin Chen Wang nen an awm dan vel sawiin chu pa lu chhungkaw fapa chuan a rawn phurpui hle leh nghal a, an inbiak zawh chuan kawngpuiah chuan amah tia kal zelin a bulah car a rawn ding ve leh a. An chhungkaw tlak chhiat tak avangin hawna tur car pawh a nei tawh lo em ni tih a rawn au el velin an ruala haw ve turin chapo takin a rawn sawm a, a mitmengah erawh Andrea chu a it hmel hle. Andrea chuan tawngka sawi mai loin motor atanga chhuak tur chuan an hui zeuh a, chu pa lah chu phur taka rawn chhuakin, Lungngai duh suh, Keimah motor ka nei alawm rawn ti vel suah suahin Anja chuan a bag chuan a lo vaw deuh pawp a, chu pa pawh chu phu zawkin a lungawi lo hle. Anja kut thlak ve mai a tum chu a thianpa lu kha rawn lang hlawlhin a rawn chhan hman a, thinrim tak chuan a hnawt kiang thei ta hram. Kawng sira an thian duna an din lai chuan Chenuanga car chuan rawn tlan pelin a rawn ngaihven duh hauh lo tih Anja chuan a hre reng a, hnaih a duhna chu a pung ting mai si. A tukah chuan an inah Chuyai chuan bungrua te chu lo pek mawlh mawlhin Anja rawn haw chuan engmah khawih lo turin a rawn hrilh ta hmak a, Chuyoyi lah chuan a nu leh pa ten an pek vek tawh a nih thu leh ama ta a nih angin lak theihna chanvo a neih thu chu a sawi ve a. Mahse Anja chuan a nih an chhungkua a a tel a nih chuan a motor te chu barulh nan te hmang ila a ti chiah erawh falakna engmah a la fel loh thu sawiin An thla a la nih ve loh thu chu a sawi ve ta hmak a, Chuyoyi chu a thinrim kher mai. Thinrim taka ang ve deuh buan buanin Chen Wang a hnaih chhan pawh tum a nei vang bakah ngai loin ani chuan eng atan mah a ngaih loh thu te sawiin a bula pawt awm chu lahin a paih keh chuai a. Anja chuan dam thlap hian a thil paih keh chiah chu million sawmnga man lai a nih thu lo sawiin midang bungrua a tih chhiat avang chuan hremna a tawrh ngei tur thu chu a hrilh a, vengtute chu koin police hnena pe turin Chu Yayi chu a pe ta hmak mai. Chu Yayi an kalpui hnu lawkah Jenny Fan pawh chuan rawn biain a patea a bitum chat danah chuan tum a nei tih a hrethiam a. A patea chuan a ngaihven rei dawn lo tih hrilhin a kalsan ve leh a tawrh tir ve dan tur te chuan a rawn vau vel a. Bakah a patea nunah chuan midang pakhat an awm tlat thu hrilhin Angela chuan a rilru te te chuan midang a nei lo bik pawh a ni lo a lo ti ve hmak a. A naupan laia mipa naupang mitdel a kawm thin kha a mitthla zui a. Ifan chuan Joya-i chungchang pawh chu rawn sawiin chhuah tir vat turin a hrilh a, Angela chuan an bungrua a ti chhia lawm tiin a man to zia chu a lo hrilh ve bawk a, an chhungkaw zinga mi alawm lo ti ve mah se Angela chuan chutiangin a lo ngai ve tawh der si lo. A tihchhiat ai pawisa a chawisak thei a nih chuan thil a awlsam tur thu hrilhin An inhnial leh zet hnuah million sawmruk a pe a nih phawt chuan a chhuah tur thu sawiin a dah ta daih a. I fund pawhin rawn thun ve ta maiin mahse chu pawisa chu Anja tan a la tawk lo. An pawisa ba rulh nan hmang dawn pawh ni teh reng se million zakua 40 vel rulh tur an la nei dawn tho a. Zanah chuan Chengwang leh a thiante pawh bar ah kalin nula hmeltha tak tak an lo hmelhriat tir chuan Chenwang chuan an naupan laia a hmeichhe naupang kawm thin kha a ngaihtuah let a, a chhang lian ve tawh a nih chuan Anja te nen an inrual khat hle dawn tih te a ngaihtuah a, a mit enkawl a ram danga an kal hnuah inbe pawp leh ta miah lo kha an nia. Amah ah a la cham reng tho mai. A bula thu a thianpa lah chuan a mahni lama i fangte inneihna a thil thlen dan te sawiin tunge a nupui hual anga a nula hruai chu ni reng reng tiin a lo zawt ve bawk a. Chutih lai tak chuan kawngka lamah Anja chu rawn pen lutin mi mit chu a la nghal hle a. Chenuanga thianpa pawh chuan Anja chungchang chu lo sawi nghalin hmeichhe inring tawk leh lu zo hnaih harsa tak a nih thu te sawiin mipa zawng zawng hun hmanpui chak a nih thu te chu a sawi kai zel a, tunah erawh an tla chhe ta bawk nen hnaih chu a awlsan deuh tawh beiseiin Anja chhai vel chu a cho ve tawh hle a, Chenwang hnenah chuan tunge a nula awmpui chu a hming ni re re tia zawh chuan Anja tia lo chhang hmukin a thianpa pawh chuan a thil inlai chu a hak nghal bawrh bawrh mai. Anja pawh an leiba neihna te nen inhmu tur an lo ni a, Mister Hawng-a'n an leibatna pa hnenah chuan thiam tak hian hun tlem a zawng pek belh leh hram turin a ngen a, Chu pa lah chuan it hmel tak a lo melhin a tan a awlsam bik loh zia te a lo sawi ve bawk a, Anja awmbawr te chu a melh duh kher mai e. Chumi hnuah hrai rui a hun hmanpui ngei tumin dawhkana an zu no an thlit sa chu in tur a tiin a intheih zat zat chu hun a pek belh tur thu sawiin Anja tan pawh hnar chi a ni lo. Zu chu banin a in ta mawlh mawlh a. Mahse tam a in thei chuang lo. Rui zui bualin no nga a in pawh chuan a kai tha tawh hle a, kal mai a tum chu Mister Honga chuan a thlah tur thu sawiin a lo van ve vat. Mahse Anja chuan a bialpa in a nghah thu a lo sawi ve mauh mai. Mister Hong pawh chuan mak tih hmel takin bialpa maw a lo tih chuan Anja chuan aw tia chhangin Chenwang te thutna lam chu rawn hawiin a kut tang chuan a rawn kawk ta va va a. Chutah ding nge hlei thei lo a rawn panin a mal chungah chuan a rawn thu fel leh et bawk a. Chenwang tan tak pawh chuan tih ngaihna vang tak a ni. Anja chu pawm tho nawlhin hruai haw tura a ngen avang chuan a chhuahpui leh ta nge nge. Motor an luh hnu chuan khawi lamah nge an ina awm tih zawtin Angela chuan a in zawk a hruai haw turin a lo ti leh a, a hmeltha si Chenuan tang tak pawh chuan insum a ngai hle a, nui sanga a melh mai bakah a la vir tel zui bawk nen thawk lak pawh a sak ṭalh ṭalh viau. Rei vak lo Anja chuan a fiam hnu chuan a thil a theihnghilh thu sawiin lam ngei a duh a, a tukah driver in a lo pe mai ang che ti mah se a nu thi pek a rauh em em a nih thu sawiin a tuk chu a nghah hman meuh loh thu a hrilh a. Chenuang ngheng chial chuan a mit a chhing zui ta vang vang. A rilru tak erawh chuan tum reng vanga thi chu dah lui a ni tih ngaihtuahin Chenuang hnaih ngei ngei chu a tum a ni tawp. In an thlen hnu chuan intur awmna lamah chuan lut hmasa zetin a harh ve deuh tawh a, coffee siam sak turin an ngen leh nghal pang. Chenuang pawh chuan hnial buai lo chuan eng ang nge a duh tih zawtin Anja chuan a taksa nalh leh sexy lutuk te kha ngaihtuah kirin a lo melh reng a. Thil thlum a ngainat thu hrilh thei hramin Chenuang mawlh chuan a ngaihtuahna chu a luah khat hneh hle a. Chenuang awmpui nutling pakhat chuan a thi chu rawn pein Anja chu a hlim hle a. Chu nu lah chuan Chenuanga'n hmeichhe thil a la kawl a hmuh ngai loh avangin tunah nula hial a rawn hruai haw ve ta chu a lawm thu sawiin a lo ri ve bawrh bawrh bawk a. Chenuang chuan Jangma chu a rawn khap takah chuan inthiam lo takin a kalsawn ve ta nghal. Jangma kal liam hnu chuan Chenwang chuan coffee chu rawn pe zuiin a inzawh chuan haw turin a hrilh nghal a, Anja erawhin hawsan ringawt thei a la ni lo. Chenwang lah chuan Yifang lakah phuba lakna hmanrua ah hman a tum a nih chuan chutiang game ninawm tak a tel ve peih loh thu chu a lo sawi a, Anja chuan a tel duh lo a nih pawn lo pawm thlapin. Amah tak pawh chuan phuba lak lam chu a tum lem loh thu sawiin chumi aiah chuan an company lama thaw ve theih chu a inbeisei a, an thil siam chhuah lamah chuan hruaitu nih tir tur leh thla thum chhunga khawvel huap khawp a tha an siam chhuah tur thu sawiin Chenwang lah chuan Tha hle mahse tiin a lo hnawl sam et a, haw tura hrelhin Anja chuan duh lo sa teh mahse Chenwang chuan Jangma chu kohin a hruai haw tir lui ta tho. Mahni tia rilru hreawm taka a haw lai chuan an ba neihna pa pakhat chuan rawn be lehin a pa thian tha tak a nih thu te sawiin Chenwang nen a inhmelhriat tir turin a rawn beisei ve ngawt a, Chumi aiah chuan an ba million 20 pawh a ngaihdam theih tur thu te sawiin Angela chuan an ba chu an rul thuai tur thu a lo hrilh a, a offer a hnawl tih a hriat chuan a lawm lo hle a. A tir a, a patea a nih thu sawi hmasa zet tu khan an rul thei lo a nih chuan an laka a chet danah dem hauh lo turin a rawn hrilh a, a dah zui hmak. Beidawng takin Anja pawh thu hnawkin a thianpa lu a kha rawn lang ve hlawlin a thiannu rilru hreawm hmel taka thu chu a lo hnem a. Thil thlen dan te a hriat chuan thinrim takin a tukah amah ngeiin million 20 chuan chu pa hmaiah a vawm tur thu sawiin a rilru hahdam nan chuan a inhrosa ve nasa hle a. Anja chuan hreawm a ti hle. Miin mi chak lo tak anga an en chu a duh hauh lo bawk nen a theih tawp a chhuah ve hram hram zel thu te sawiin tunah chuan mi khawngaihthlak tak ang lek chauh a nih tawh thu te a hrilh bawk a. A naupan laia a kawm thin a thianpa pawh khan a kawm duh a rin tawh loh thu te sawiin Lu-a erawh chuan a lo hnem vat a. Chutiang mai maiin a beidawn san dawn che em ni? tia a zawh chuan Anja pawh chuan insiam remin beidawn mai mai chu a la tum lo hle a, rilru ti pau khauhin hnehna chan ngei chu a la tum nghet hle a. A naupan laia a tawnpa chu la hre reng mah se tunah chuan Chenuang chu a mamawh zawk miau avangin kalsan thei pawh a ni lo tih sawiin a theih ang tawka beih chhoh chu a la tum hle. A tukah chuan company lamah chuan va kal chilhin Chenwang lah chuan a lo peh hel ve emawni tih turin a awm loh lai ten meeting neih lai te a lo ni zel a. Anja pawh chuan kawng dang dapin an in lamah Chenwanga pi chu a va tlawh ta thek mai a. Chenwanga office bangin a rawn hmuh chuan a beisei lo hle tih a mitmengah chuan a lang reng bawk. A pi lah chuan Anjia chu a lo be thain an awmpui Jangma chuan a lo fakin an tupa ngaihzawng pawh nei ngai lo nula hmasa ber a ni tih hriain a lo duat hle a. A engamah hma chuan a chhan hle. Chenwang pawh chuan pehhelna kawng dang a awm tawh lo tih hriain inbe turin a hruai hrang ta nghal a. An pool awmna bulah chuan chhukin Anja chuan a offer neih bawk chu phawrh lehin Chenwang pawhin eng ang chiah theihna nge a neih tih chu en chian chu a lo hnial ta bik lo. Mahse chumi letah chuan birthday party-a a ruala kalpui tura sawmin a cousin leh a thianpa ni bawk Pei Huang King a piancham a ni a, swimsuit party a nih dawn avangin a tan a harsa ngem tiin a zawt thlap a. Angela chuan eng vakah a lo ngai der lo. Kawng engkimah chuan a confi tawk em em vek mai niin a lang. Party neihna hun pawh chu lo thleng ta ngeiin nula chhe lo ve tak leh chhungkaw harsa lo tak atanga lo sei lian ve tho Wening chuan Chen Wang chu lo ngaizawng ve hle in Angela nen an chanchin thang ta chiam te chu a lo thinrim pui ve hle a. A thiante pahnih lah chuan Anja chu an sawi chhe hnehin tunah chuan an tla chhe tawh bawk nen mi hnuai hnung tak thlirin an thlir vek tawh a. Wening han tluk zo turah chuan ngai loin an fak nasa hle a. Wening pawh chuan Anja chu zirtirna eng emaw tak pek tum vein a lo inhum ru ve nasa hle. Anja rawn thleng lah chuan an thusawi tlem a zawng rawn hre hmanin a rawn lawm vur vur teh chiam lo a, chu mite thian thum lah chuan a ni ang mi tlachhe fanu chu an lo ngam hle a, a kawr chung hak thup chu phelh tura hrilhin a inrin hma chuan pu lah chuan nam thla ta maiin Pakhat chu zuang thla ve nghalin infiam pangngai ang tak chuan an lang zui bawk a, Anja kawr chung phelh pawh chu a swimsuit hak leh Wenny ni hak chu a lo in ang chiah leh nghal a, mahse Anja taksa nalh tak erawh Wenny chuan a tluk pha lo hle. Room chung lam darthlalang phen atanga lo thlir tu te pawh chuan an hmu chiang hle a. Chenwanga cousin la a ve tak pakhat chuan Anja chu hmuhin a phili nasa hle a, a taksa nalh zia te sawiin a nula nih tir chu a tum hle a. Huaikin zawk chuan a ruk a lo khap tum ve mah se a lo naupan chhiat deuh bawk avangin a hrethiam der lo. Anja taksa nalh zia leh a nula nih tir ngei a tum thu a sawi sauh sauh a, tunge hming an hria em tih a phur taka zawh chuan Chenwang chuan Hria e, lo ti ve maiin a hming chu a lo zawt zui zat a. Andrea tia a lo chhan tak hmukah erawh chuan a nui tawp riai riai mai. A unaupa nula ngei a ni tih hriain ngaihdam a dil nghal mawlh mawlh bawk a. Wening leh a thiante pawh chuan duhtawk mai an la tum lo nasa a, Andrea chu tui inhleuhsiak puiah sawmin a chak a nih chuan Chenuang hnai a awm leh tawh ngai lo tura hrilhin amah a chak thung a nih chuan a rawn zar buai ve tawh dawn loh thu a sawi a, Anja chu lo nui sakin chul a lo ti lem lo a. Wening lah chuan a cho loh ah ngaiin a tawng el nasa hle a, Anja erawh chuan lo in el ve chiam chu eng nge chulna awm tiin a thinlung neitu a ngai reng tiin a lo sawi ve ta sak a, Wening chu a meng thip ta hle. Tui atanga Anja rawn chhuak tur chu a chelh tlat a, mi hriat loh chuan inchai buaiin Wening chuan Anja awm loh chuan Chenwang pawh chuan a theihnghilh mai theih ringin tuia tla anga lantir dan chu a awm a ring a, an thian ho chuan hnim luih tuma beiin an chai ta hrep a. Chutia an buai lai chuan tlangval pakhat chuan lo hmuhin rang takin Chenwang te chu a va hrilh zui a, hmanhmawh lutuk a tlan chhuak nghalin tuiah chuan a zuang lut ve nghal. Rang taka an awmna lamah chuan inhleuh pheiin a va pawm kang nawlh a, mahse a pawm tak chu Wening zawk a lo ni tlat mai. Ani lah chuan amah a ngaihtuah a ni maw lo tiin a beisei chu a lo sang hman hle a. Pool atanga chhuak mek Anja chuan lo melh ve ram ramin Chenwang pawhin Wening a pawmna chu thla leh vatin pool atang chuan a chhuak zui a, towel lahin Anja thu sawp niai chu a va tuam nghal mawlh mawlh bawk a, ani lah chuan midang hmuh a lem chan chu a lo thiam nasa. Ka bialpa, ka pen thei tawh lo ang a lo ti deuh hnap a, Chenwang pawh chuan pawm kang zui nawlhin a unaute rawn thleng hnenah chuan midang chu buaipui turin a tir zui a, Huaikinga'n Anja chu enge an tih te lo zawt ve bawkin a taksa chu a lo melh ve zauh a, Chenwang lah chuan a hmuh loh tur hmuh tum lo tura lo hrilh hmukin room lam panin a pawm chhuak zui ta nghal.